วันแรกให้ตัวนักการเมืองเฮียนให้มิโซปาอินะซีเมนบาลูโรรามิกซ์นักโคลเซียมส่วนนี้ให้การเมืองเฮียนให้มิกซ์นั่นแหละแต่มิกซ์นั่นแหละแต่ขันนี้ที่ส่วนให้อันเอ็นหวังเฮียนbike engine amang ani Mizoram a hian hetiang hi siam chu kan om to amaro chu tuna kan mu lai ang asiam hian la om lovin kan ria hetianga cement mix khol siam chu ki chun om venul to amaro chu tuna kan muang hian hetiang ang taka siam chu khi an la om lowa kan muang hian bike amanga engine ti hian a ke hnung hi an thon ria ti hian an vua ti chuan na ti hian kan huang hian a ke hnung hi thon theina oma ti chuan a ke ma hi pakhat ania ti hian a ke hnunga hian a ton tona hian ke pahnih an vua ti hian an hmana tur hmuna khan tiền kal kual thei ngal ma ya hei hi thil common lo tak ning ka hria thei china Mizoram a voi khat om na ni in kan hria kan buang hian hani anh zin kề đi kan soi tak ang khan an thona ti hian khoi mun a po mun rol rem lo de kong kle ma jim se pan ti a metal lo china te po ni se ting chu nor lu zung zung thai hai amang tu te omna mun thleng in tin kal ngal thei bokatina ke hi kan huang hian tu na hian ke hnung hian thona hei hi ke chu ani ya tu na hian an thona te hian an man zo huna an fit le mai do ni ake hi ta hian an vu le mai do na ti hian kan phom hian tu na hian hati lai in kai don hi an stock dona chumi a chuan stock chhun na tur chu tu na hian an bu chai dona hei na her dona ni Mizoram a hetiang siam hi chun om ve nual to soi tak ang khan amai ro chu hetiang ang taka siam chu khi an la om lo ni kan ria asiam chuak tu hi hei tuna kan hmu lai hi ania hei PU.VL ania hei mi siam chuak hi ani mizopa chuak thade mai ni ama hi thil siam thiam em mai ni ya kan Chhiahtlang kut them thiam em mai ni ya thil siam hi thiam lo nei lo ti hi soi ni chu tiang kha pa mizopa kut them thiam tak chu ni Again,
จัดเต็มตีตัวนึง tùy đâu là túi đâu đâu mà không biết là gắn sọc rấy đâu đâu nha vì việc cho chung hi rấy rồi wah kita